Jake Ralte Studio Time Zavan to by can book Zewa. Hey, come to know the min long a tax section from to run subscribe, comment, share, the min notice a glitch, some from to run in Konga in Akanan deal, Masal any to too much on Mizo chhiar dan. He and react Vekadua. Till Poido with it too. Longa have ula. August thazing tha ti hi ke mana kaloshiat vedana chuanin August thichin tha tinin ti khan kan hre thina chuwang chuanin August thazing tha ti tlat lai ki chu ka hre thiam lo tlat maya ei no pangron kal lezel turte tan hin avan poi o me o ti khe ka ngai tu ana a om ve dewa chuwang chuanin hei chu THLA theise chon ka vadu pui tak em kan ti ve ni o kan ngai thlang o Taka August thazing tha ei thazing tha hi kaloshe ngai mi alowa khoya tanga ron chuak nge ti kha ima hriat na tang chuanin kabo mak mai hei chumo chuwang chuan a hriain lo mani chuan khonga in comment lama te min lo hril ve ula no le sa zau phale don ti na ni maya chuwang chuanin tun a aron sak dan china hi chuanin keima hrim hrim chuanin hei hi chu ka shelo ve hulhual ani o February ram tukha March vakha April jakha May Jaumir kha June nikir kha July vokyak zon kha August hazin kha September nimkut kha October kwang choi kha November December kha ni ta thim dang zong zong ka chu tha ka ti hei animation ron set up dan te po hi tha ka ti an I no pang pun an en du do na no pang changan no pui tling te pun kan en du em maya chuwang chuanin thil dik lo hriat pal hi a hlau om ka tia ei chu siam that le thei dan om se o ka van du tak em ka van du pui ve tak em nge keima hen ka lo hre lo zok ei thil hi ka hre thel ve thin thawa keima po hian in chuwang chuanin an ni po hre thel ve thei thawan nia an lo hre fu lo pal ve po ni thei chu chu kadim em lo ma se kan ti sual hi chu pom ngamila in siam thangamila chu chu a fu ka tia keima chuan mo eng po ni se siam tu hi abe na ha na te khatianga thiam thil ron so na te engkin ka support ka fak vek ma se hemi diklonia ka hriat lai hello dikani chuan comment lama min lo soi fe sakula alo diklo tak tak ani chuanin ama po hi hezo animation studio hi in siam thave hlek se chu ka du tak zet zeta ma son zel tur kan nia machine chu ma son ngei theina turin du sakna ka hlan bok ani o thil pakhat le July vok niak zone tha ti te po hi mana ka chon vok niak ni loin a nia HNER nia mo vok nia ti khan kan hre thina kha ei mizo tong a hen chu thil dik lo pal om ve thei tho nia chu dictionary to dictionary ange o khata po khanen
vok nia zon thla ti ang khan a om ta aron da ta kha spelling mistake pal po kha ani ve mai thei ti sual pal po kha ni ve mai thei ka tia ma se kum upazok te le a shezok te nia ka shet chonin niak niloin hnia vok hnia ti khanin adik zoke te po an ti ve thawa hei chu ka shelo le adik zok kha ke chuan ke ma lo ngai dan chon vok hniak ni om tak ke hniak kan ra na hniak ang khamo khati ang ni om tak aka ngai lai khan hei vok hnia anon ti ta thin sia chu chu ka lo hre thiam lo em thina hei poi dik zok sia chuan khongai takin min lo comment sak ve sam fam teu ei mi thil shelo tak mai hi min lo fin var chhuah le sam teu lo ngai sama teu dik deuh in vok hniak ania sak non tir mun ang reng bok sia chu wang chuanin dik tak chuanin keima ngai dan himal ngai dan ka soyang min lo hre thiam ula ka benga ti thlep ke chuan mo dik nia ka lo hriat ve thin te kha alo dik lo ani mai thei zok boka ka dik lo zok po ni mai thei ma se tuna aron ti dan hi chu adik ka ti lo ve deuh hleka chu wang chuanin hei ama te po hin lo in soi fia na hun te po nei ka ringa YouTube channel tang te po hian tuna alan danai chon August thale July thabi khi enge hei adik zok July thai chu ke ma pona kalo ngai dan kha tuna ron man dan tho hiania ase August tha tak khi chu mizo na kan tha siap thi trin tha an lo ti thin kha ania chu wang chonin hei chu ka ngai tha tui lo ang reng phian maya chu wang chon thil dang zong zong chu tha ka ti chu wang chonin a hlu ka ti boka ka ngai hlu boka ma se hetlai tak hi soile soinu tin til pakhat ka zep le lokang lalma nganu lom roi ni ti le lalma nganu hlo roi ni ti te hei lalma nganu kha history ve de ro ka hriata chuanin lalma nganu te kha lal chung kon lo ni ta ti chuan enge hlo roi po ti se lom roi po ti se adik katia lalma nganu kha nikir tha hemi jun ni som ni pakhat ni rei ni ber kan ti takhi mizo pi le pu te khanin an lo shem em maya chu ta chuanin ni rei ni ber kha an lal chung ko thona khan khami khuwa bi khan o lal manganu te kha an khuwa bi khan an lo mang thina chu ta tanga lal manganu lom roi ni ti te lal manganu hlo roi ni ti te lo chuak hi ni in ka ria ka hre sual le mai thei hei po thawina ka hre sual ani chuan a hre zawk ten min lo hrilh ve le ula tin lo roi ti le lom roi ti kha keima chuanin adang lam em lo a chan chu enge hlo roi han ti kha mitam takhin an lo hel deuh thin boka chan chu hlo roi kha enge lal chung ko ta na an na tho hun ta na an ruam man ang kha ani ve mai chu wang chuanin an mani khan sumpai wa hlo lo ma se la lal ta na nan tho ni an hlo roi ni ang ve kha alo ni ve ni me chu wang chuanin ke ma ka soi fiat thiam che lo mai thei ma se kha chu ngai koi tur le ngai sual tur ve o min ka san lo o lom roi ni han ti po khanin lom te hi in hlo chau hi kan roi chuang lo wa mo in hlo te po hi lom roi kan ni le tu nang lai chuanin lom roi an ti le mai tho boka chu wang chuanin kha
kha te kha karon share ve zoi chau ni o January ปวดกุดค่ะ February รันตุกค่ะ March วาลค่ะ April เจ้าค่ะ May เจ้ามีค่ะ June นิกเยค่ะ July วกเรียกโซนค่ะ August ค่ะซิงค่ะ September นิมกุดค่ะ October ความสวยค่ะ November สมุทรผัดค่ะ December โคตรจักค่ะ ole kha ti zong kha ni a video shim chu tha ka tia an set up po tha ka tia an animation po amoi ka tia ma se khati lai bik te chau kha chu alo dik lo ni chuan in siam tha sela ka lo dik lo ni chuan ngai dam ka dil chuan a hrezo ke nom chuan khongai takin min lo war chhuwa ve ula min lo share ve ram te wa dik zok kha eng tiang tak in nge alo dika eng tiang tak in nge alo dik lo ti lai te po kha ka hre chak ve lu tu kani o ti khan eng po ni se kan du to kang o